Saizami thih dan rapthlak leh a hnua thla chet dan ziaktu Rotea thlasik khawvawt tak mai chuan min tuamna pawh ni chu a vei tam leh ta a, a vanglai a hmang mek tih hriat takin nilum leh meilum pawn kan taksa chu a tilum zo lo a ni ber mai. Tukhat chu Pu Tluanga te kawtah hian nilum aiin pa ho leh tlangval thenkhat te chu kan thu thap mai a, chutia kumin thlasik khawbawh zia te kan sawi nak nak lai chuan Saizami nula hmeltha leh hleitling zet zawt tak mai rilru lama rual a ban lo vanga tlangval te ui rawn chu rawn kalin tlangval leh pa ho tihtina zawn a rawn thlen chuan a kekawr phelhin a rawn zung ta hmiah mai a. Chu zet zawng a hmuhnawm a ni ang e tih tih zui thei reng an awm lo a ni. Rei loah zung zawhin thil dang engmah ti ta bik lo chuan a kal tlang ve ta nghal a. Ni e, Saizami zet hi chu hetiang a ni chung hian kan khaw tlangval thenkhat hi chuan ka enkawl tha thei ang tiin an la iai lo hle mai a. Amaherawh chu amah Saizami chhungte lam hian Miin a mo tur chuan a buaithlak tur zia an hriat bakah an fanu mal a ni a, chhungkaw harsa a ni bik lo nen pasal neih tir hi an phal lo a ni ber a, tin Saizami pawh pangngai lo reng a ni lo va, chhuah chang nei ang chi kha a ni. Chutia nilum kan ai lai chuan tukṭhuan ei a hun tawh a ni ngei ang. Naupang leh nu hote chuan an pasal leh an pa te nilum ai lai chu ko hawngin an haw ta tliar tliar a. Tukṭhuan ei lai chuan ka chhungte bulah chuan zan khat lek riaka ramvah chu kan dil a. Lo vah kan zo fel tawh nen ka chhungte chuan min lo phalsak ve mai bawk a. Tukṭhuan te ka neih zawn hnu lamah chuan muang changa insiamin ka mamawh zualpui te ka inkhung fel hnuah chuan ka thianpa Zuala te in lamah chuan ka leng phei ta a ni. Kan ram vana tur buk Zoram hi a hla lutuk lo nen kan hmanhmawh lem lo va, chawhnu lamah chhuah kan tum a, Zuala te inah rei fe kan awm hnuah chuan kan thian dun chuan buk zau lam chu kan pan ta a ni. Tluang taka kalin tlai lamah chuan buk zau chu thlengin buk te kan sual a, thing tuah tur te kan fawm sawk sawk a, chutah tih tur zualpui te kan tih zawh hnuah chuan kan pahnih chuan sachana tur zawng pah chuan kan chhuak ta a ni. Vanneih thlak takin Zuala chuan unau hmel hai awm velah hian sanghal sumnga aia lian mah hi a kap a, a kap fuh bawk a, a tlu chiang kher mai. Sanghal thau vang lai a ni a, nghalpui vur awm ngei mai kan han kap chu kan lawm kher mai. Chutah a hmunah chuan a theih ang anga chanin kan chan zawh hnu lamah chuan buk lamah chuan kan thiar chho ta a, meipui chu chhep hluahin kan sa chan sa chu kan rep hluah mai a, khawbawh lai ngang a ni bawk a, chutia mei kan han chhem hluah chu kan aia rinai tak chuan a nuam viau mai. Zanlai ni tep tawh ang tih velah pawh chuan tih tiin kan sarep chu kan la vil a, kan hlawhtling hma bawk a a tuk zing kar a ho mai chu kan tum a ni. Kan titi mawlh mawlh lai chuan kan thlang maiah hian thawm hi a rawn ri sat sat thin a, hmeichhe tap thawm leh inhnit thawm hi a rawn chhuak a, Zuala nen chuan mak ti takin kan han in en a, Uluk taka kan han ngaihthlak hnuah pawh chuan thawm chu a reh chuang miah lo. A aw ah chuan Saizami aw kha ang kan ti si a, amaherawh chu a ni, rilru lama rual ban chiah lo chu helaia thlen kan ring si lo a ni. Reife ṭah hnuah chuan Zula ning ta deuh chuan a torch light kengin chu nu thawm chhuahna lam chu a zuk en ta a, rei lutuk lo a zuk thang hnuah chuan rawn letin Hmui nei em tiin ka lo zawt a, nei lem lo, eng emaw tak chu niang tiin a nui sang mai. Mutna te siamin kan mu zui ta a ni. Zingkar hma takah ka tho a, sarep nana kan meichhem laling vam ham mai chu Saizami ngei mai chuan a lo ai chu ka zuk hmu ta a nih chu. Saite, i va hma ve tiin ka nau a, Saizami erawh chuan min chhang lem lo va, mak tak maiin Saizami chu a dang vek mai a, amah chu khawng vekin vawt a tih hmel kher mai. A lu ah chuan vuakna tih hriat takin a thisen hi luang zuiin a kak lian hle bawk. Ngun taka ka en hnuah chuan a hliam chu mihring dam lai tan dam chhuahpui chi ni lo tih chu a nghawng leh a kawr hnung lama a thluak per ni awm tak atang chuan a hriat theih a. Tin, Saizami hian. Thuamhnaw chu ha ve mah se, a taksa khuhtu chu a tlem hle a ni. Chutia mahni buk tuala mithi tawh tih hriat tak mai meilum aia thu ta reng chu mipa nih vang ngawtin a hlauh loh theih si lo va. Rang takin buk chhungah chuan lutin Zuala chu ka sawi nghal bawrh bawrh mai. Ring takin ka au nghal bawk a, Zuala lah chu tho mai thei hek lo le. Pawn lam ka va hawi chhuak chu Saizami ngei mai chuan min lo en reng mai a, a hmel chu chhe lo mah se a mitmu dang var pap mai leh a vun var deuh vek te chuan a ti rap awm kher mai a. Zuala chu au in kan sawi bawrh bawrh a, rei deuh fe hnuah chuan Zuala pawh chu a rawn harh ve ta a ni. Ka thil hmuh te kan sawi chuan pawn lamah rang takin kan tlan chhuak nghal a. Saizami chu kan lam hawi hian a lo ding reng mai. Keini lahin kan hlau ve bawk nen. A ni erawhin min hlau lem lo a niang chu a ding rei em mai. Rei deuh fe kan awm hnuah chuan Saite, Saizam, eng nge awmzia tiin kan zawt a, min chhang lem lo. A mit lah chu a khap hauh lo leh nghal a. Muang changa inherin Damdiai lam chu a pan ta a ni. Kan umzui lo chiang kher asin. Insiam sawk sawkin kan sarep te chu kan zawh tawk kan ak a, khaw lam chu kan pan ta a ni. Khua chu kan hnaih telh telh a, kan hlauhna pawh a kiang ve zel a. Khua kan lut tep tih ah chuan Zuala chuan kan thil tawn kha engmah sawi chhuak lo ang aw. Mipa, pa pahnih ramvak hmeichhe pakhat avanga tlan haw chu a zahthlak em mai tiin a sawi a, keipawh chu ka lo bu ve nghut mai. Ka rilru te te chuan mipa za pawh ni ila kan tlan haw tho vang, hmeichhia tih avanga hlauh loh ngawt ti rilruin chutia ka rilru ka kawm lai chuan khua pawh chu kan lut ve ta a ni. Mahni in lam ve ve panin kan kal ta nghal a, in kan thleng chu ka pa chu a lo lawm thiam kher mai a, ka ipte kan dah thla chu ka sahawn te chu rawn phawrhin rapah chuan a rep ta nghal zel a, reiloah chuan rep zauhin ka pa chuan Saizami nimin lama leng a la rawn haw lo va, nizan lamah an chhungkaw hnai vai deuh ten an han zawng a, an hmu mai si lo nen. Vawiin lamah chuan khawtlanga zawn an tih ngei ka ring tiin a sawi siam siam a, kan thil tawn te kan ngaihtuah let chuan ka khur ru ta der der mai. Tuk thuan te kan ei kham a, pawn ni lum kan pa fa kan ai lai chuan ka pa sawi ang ngei chuan tlangau chu a rawn au ta a. Kei pawh chu muang changa insiamin innghahkhawmna tur an tih lam chu ka pan ta a ni. Rei fe kan innghahkhawm hnuah chuan a kal tur ang te kan kim tawh bawk nen Saizami zawn hna chu kan tan ta a ni. Saizami bo atangin ni hnih a liam ta a, kan khaw thenawm lam atangin puitu kan nei ve nen kan tam tawh kher mai a, amaherawh chu tam avang ngawta zawn hmuh hma tur tihna a ni lo tih hriat takin Nili lai kan zawn hnuah pawh chuan hmasawnna em em kan nei hran lo a ni. Tukhat chu Pu Lawma lei ka puiah chuan zing nilum hnung puakin pa ho leh tlangval ho chu kan thu thap mai a. Chhun lamah Saizami zawn dan tur kan sawi ho lai mek chuan tlang au rawn auin Saizami ruang hmuh anih thu chu a rawn au a, mak kan ti tlang kher mai. Rang taka insiamin lungdawh lamah chuan kan tleh khawm ta a. Saizami ruang chu khawdai maia Lungli luia Pu Tawna sangha dilah thi hmu nih thu an sawi ta a, an sawi hmangin a Pu Tawna nupui zing chawhmeh laina hmu ni awm e. Rang takin Pu Tawna sangha dil lam chu kan pan ta a, khua atangin a hla lutuk lem lo nen kan thleng hma kher mai a, a hmun kan thleng chu Pu Tawna sangha dil tui chu vur hian a lo tuam var vau mai. A dil lu lama hnim zinga Saizami ruang lo lang chu kan hmu nghal thuai a, rang takin kan la chhuak nghal a. Saizami ruang hi a nam deuh tawh nain vur kar a awm tih takah a thihna a rei hmel tawh aiin a taksa chu a la tha reuh a, mak tak maiin Zuala nena kan riah zana ka hmuh ang chiah khan Zamtei luah hian vuakna hi a lo awm a, tin, pawngsual a tawk a ni tih hriat takin thuamhnaw pawh a inbel tlem tawh hle mai. A ruang chu puan a tuamin khaw lam chu kan panpui ta a ni. Fanu mal na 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 chu a chhungte chuan an uiin an tuar thiam lo bawk nen, a ruang chu a la chhe lutuk lo bawk nen, zan khat tlaivar pui chu kan tum ta a. A rim tih reh nan tuibur leh ai eng hnawhin zan khat na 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 chu a rim chu a veng ve ngei ang le. Zan a lo ni a, Saizami chu uitu ngah bawk nen lumentu pawh a ngah hle mai a, mak deuh erawh amah duh em em tu, rilru lama rualban lo a ni chunga ngaizawng em em tu Luthanga chu a lang ve miah lo va, Saizami kan zawn lai te, a ruang kan lak lai te leh a lumen zan thleng hian vawi khat te mah a rawn lang lo a ni. Zana rei tak tak hma, lenghawn ar khuan hma deuhah chuan Pu Tawna nupui Saizami ruang hmutu chu rawn dingin a hmuh dan a hmuh dan chu ti hian kan vai a hriatah chuan a sawi ta a ni. Tukin lam khan kan dil kam a kan thlai tangrah te vai turin zing hma takah ka chhuak a, ka chhuah hian ni hi a lang det det chauh a ni. Rei lovah dil pawh ka thleng a, kan dil erawh a pumin vur khal hian a lo tuam a, ka kut hlei chuan chutia vur khal inchap zun mai chu lung lu tiat vel hian kan deng a, vawi hnih thum lai chu ka deng nghe nghe a ni. Mak tak maiin chutia ka den kehna ah chuan ruang chu a rawn lang chhuak ta a. Tuiah chuan a bawkkhup zawng a langin tunge nih hre thei lo mai ila, Saizami a ni erawh chu ka ring nghal mai. Hmawlh ro ka la ka hawlh ta chu vur khalah chuan a pil leh ta mai a, chu zawng luhchilh ngam bik hek lo le, khaw lamah ka rawn zual ko ta ngawt mai ni tiin a sawi ta a ni. Huaisen titu a ngah kher mai a, Ni e, huaisen tih loh chi ni lova, hmeichhia ama ram kalin ruang khawng vek tawh hmu a, chi ai miah lova a awm thei kha a mak em a ni. Tlangval tam tak che chang thei lo tur an tam viau ang le. A tuk khua lo vara zing lamah chuan Saitei, Saizami chu kan phum fel ta a ni. Khawtlang mimir chuan thil pakhat chauh kan ngaihtuah hi a ni ber mai a, mi ang lo pawng suala kutthlak a thattu chu Tunge ni ang? Kan khaw mi nge ni anga khaw dang mi tih chu ni. Hei erawh engtikah tak hria ang maw le? Nikhat chu Zuala nen kan thian dunin kan leihkapuiah kan awm a, tih tur em em a awm lo nen kan ti ti a, tlai lamah chuan ramvah mai mai te relin chutia kan ti ti mawlh mawlh lai chuan tuak velah hi kan lam pan hian a rawn kal hlawk hlawk mai a, a hmel en reng reng pawn hlauh leh ve a nei ni tih a hriat kher mai a. Kan bula rawn thlen chuan leihkapuiah chuan a rawn thu ve ta a, Zuala chuan, Tuaka, eng nge i awmzia? Hlo i nei em ni? tiin a lo zawt a. Tuaka chuan, U Zual, in thian dun bulah hian thil sawi duh ka nei a, amaherawh chu a hun a thlen hma chu min zep sak rawh u, tiin a sawi ta a ni. Zuala chuan, Aw le, mahse engtin nge hun chu kan hriat ang? tiin a zawt let a, ani chuan, In hre em em ang, tiin a sawi ta a ni. Tuaka chuan Saizami thih ni kha sawi chhuakin, Khami ni khan keimahin Pu Tawna dil kamah sawn sava changin ka kal a, chawhnu her hretah chuan Saizami hi a rawn kal ta hlawl mai a, Saizami ka hmuh ve leh ah chuan a lam panin ka kal nghal a, a hmel ka zuk hmu chiang chu a pangngai loh lai tak a ni tih ka hre thei a, Chutia a bula ka awm lai chuan vawi tam tak a lo tih thin tawh angin a kekawr phelhin ka hmaah chuan a zung ta a ni. Kei chu insum zo lovin Zami chu ka sual ta a ni. Ka sual zawh chuan Zamtei bulah chuan sawi chhuak miah suh aw tiin ka na vau a, ani pawh chu a bu ve nghat mai. Kan pahnih chuan khaw lam pan turin kan insiam ta a ni. Chutia kan kal lai chuan ani miang lo leh nghal chuan a sawi chhuah mai rinna lian tak ka nei ta a. Hnung lam atanga bawh thutin ka sual zui leh a, chumi hnuah chuan thing a buaiin a ruang kha Pu Tawka dilah khan luhpuiin Zami Zami thuamhnaw chu pawt thlerin lung nen chuan ka tawn zawm ta a ni. Zami khan ka chawnah na takin min lo seh ve hman a, khatia tui kan daipui leh ta kha a pun a. A ruang zawn leh a ruang lak te, a lumen zan te khan ka lang ve ta lo a ni tih pahin a chawn chu an hlim ta a. A chawnah chuan Zami sehna hnu hma chu a lo awm ngei bawk. Sawi chhunzawmin Zami thih hnua Zami thlaina a tihbuai dan chu ti hian a sawi ta a ni. Tum khat chu ka ke chu a nuam lo nen inah arbawm tah tumin ka awm a, tuk thuah nei kham hlim atang chuan arbawm tah chu ka tan nghal a, arbawm ka tah mawlh mawlh lai chuan kan ar chhiar lam atang chuan kan arpui awp lai ngei chu a rawn ai ta chiam chiam mai a, sazuin an luh chilh a ni ang e tiin ar chhiar lam chu rang takin ka pan nghal a, ar chhiar a ka va luh chuan kan arpui awp lai chuan Hmuh a nei niang hrim hian a lu chu chet miah lo hian bang kil lam chu a en reng mai a. A enna lam ka hawi chuan mihring emaw sazu emaw engmah ka va hmu lo va, mak tak maiin bangkilah chuan huh dap hian mihring hniak erawh chu a lo lang reng mai. Chu hniak huh chuan zawi zawiin ka lam chu a rawn pan a, a rin atang chuan ka tek chhuak nghal a, amaherawhchu hnu chuan min um zel mai a, thingfak pakhat chu pawt dawkin hniak awmna chu kan vaw pawp a, thawm erawh engmah a awm zui ta lo. Amaherawhchu ka thingfak kenah chuan mihring thisen leh thluak ni awm tak hi a kai nung tho si a ni. Chu zawng beihlet chi ni lo tih ka hre chiang ta bawk a, rang takin inchhung lamah chuan ka tlan lut ta a ni. Kawngka kalin ka hlau bawk a, ka lungphu pawh a ri dup dup mai. Kan chhuat ka nen chu mihring hnu huh dup mai hi a lo awm teuh mai. Ka hlau bawk a, ka tlan chhuak rang kher asin. Zan khat chu chhun lamah ka hah nen len pawh leng chhuak lovin zan tan tir atangin ka mu nghal a, ka hriat sual loh chuan leng hawn ar khuan hnu lam niin ka hria a ni. Ka mut reng lai chuan vawi leh khatah Thil vawt em em mai hian min rawn man a, a vawt chu thu hran ka mutna rizai chu a rawn huh ta a, chu veleh kan inher ta chuan Zamtei a ruang inlak nia taksa ang chiah mai kha a lo awm a nih chu, amah chu a khawng vek bakah a huh vek bawk a ni. A tukhum kaw pup mai leh a nghawng leh dar vela thluak leh thisen per seng sung te chuan min rap ngei mai a, ka tho rangin ka au ring kher mai. Rang taka thoin pawnah chuan ka tlan chhuak nghal a, kha kher kha chuan ka thauah min man na bawk a, khat atang kha chuan dam chakna pakhat te pawh ka nei tawh lo a ni. Hun leh ni te an ral zel a, Zamtei thla chuan min kiansan hnekin a uar sauh sauh emaw tih mai turin a awm zel takah si chuan in bula sawi chhuah mahni nuna lak mai hi tha ta berin ka hria a ni tiin a sawi ta a ni. Chutiang a sawi takah chuan Zual nen chuan intihlum lo tur pawh chuan kan sawipui duh bik lo va, sawipui a hnekin Mi ang lo pawng chu la thattu chu keimahni ngei hian khawih hi kan chak mah zawk a ni. Hun te a liam leh deuh a, nikhat tuak vela dai kal vak vel chu rawn haw tik reng a nei lo va, mipa ram chhuak na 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 chu chhungte pawn an ngaihtuah viau nain midang han tih buaia han zawn buai vel kha an la tum hran lo va, ni hnih lai rawn hawn tak lovah chuan Chhungkhat laina te chuan zawng tanin an hmuh tak mai si lovah chuan khawtlang ho chu an pun ta a ni. Khawtlanga thapui chhuah kan zawn takah chuan a bo atanga ni sarihnaah chuan tlak lam kham sang lutuk lo hnuaiah chuan kan zuk hmu ta a ni. Kan zuk hmuh hian a thihna a rei tawh bawk a, dai leh khawvawtin a lo hmetna tawh bawk a, a khawng var vau tawh mai. Khama tlakna lamah hian a tukhum chu lo sawhin A thluak per leh thisen per chhuak te chu a lo khang tawh a, Zami ruang nen khan a inang khawp mai. Tuak vela ruang chu zawn hawngin a ruang chu tlaivar pui tlak a nih tawh loh vangin thlan te lai chawpin kan vui ta nghal a ni. Ka thu rawn sawi hi kan khawpa khual atanga lo pem lutin A tlangval laia a thil tawn ka bula sawi a ni a, a sawi ang tak hian ka sawi chhuak thiam lo erawh a pawi ka ti hle mai. An hming vel erawh ka thlak tih min lo hriatsak dawn a nia. Thla hrang a nih i ring em? Ka thianpa hi rickshaw khalh thin a ni a, inthian hnai vai tak chu ni lo mai la kan inhmel hriat tha fu thung. Hman deuh tawhah khan he thil tawn hi ka hre ve chauh a, Midang ka atanga hria ka nih avangin ka awih chiah lo, ka hmuh remchanah ka la zawt chiang ang tiin hmuh ka tum thin a, mahse eizawnna inang lo tih takah inhmuh chu a harsain hun neih chu a har kher mai. Amaherawh chu khaw khata awm ta na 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 chu kan inhmu ta nawlh mai a, pehhel pawh nei chuang lovin tlang takin a thil hmu leh hriat te chu ka zawt nghal tawp mai a, ani pawn zep nei lovin hetiang hian min hrilh ta a ni. Hman deuh tawhah khan zan dariat velah khawlai lunga kal ngei ngei ngai motor dang hman tur hre tawh lo nupa te hian min rawn bia a, ka peih loh viau nanga mi an mang ang tawh a, khawngaih an rawn dil ngawih ngawih a, ka peih lo lo tih kha chu dik berin ka hre si lo va, ka han hruai ta a ni. Haw leh lam mawlh hi a phur awm zan lo va, mahniin ka haw tawh dawn a ni a, Chu pawh zan rei tawhah leh nghal. Mahse, thlahrang ramhuai te hi hlauhna ka la nei ngai lo hrim hrim a, a chhan chu ka la tawn loh vang te pawh a ni ang e. Tichuan tluang takin dar 11 velah khawlai lung chu kan thleng chho va, mahnia haw leh tur ka nih avangin thut pawh ka thu muang lo va, ka haw leh nal nal a, khawlai lung khua pawh ka hlat ta khawp mai. Kilometre li atanga kilometre nga vel chu ka tlan tawh awm e. Kawng sirah hian hmeichhe pakhat hi khawlai lung lam panin a rawn kal a, a zawn ka thlen chuan ka ding a, khawiah ngei kal dawn tiin ka zawt a, ani chuan khawlai lunga kal tur a nih thuin min chhang a, Lo kal rawh, ka lo thlah ang che, zan a rei tawh si tih leh intan ka rual a, ani pawh chu ngawi rengin a rawn chuang ve mai bawk. A hmel pawh kha chhe hran lo va, kum 20 bawr vel a nih ka ring. Nula, tun ang hunah te helaiah eng ei tih reng reng a, zan a rei tawh nen i hlau lo a mi tiin ka zawt a, ani chuan, Hlau hran lo ve, ka thianpa nen nimin khan bike in kan lo kal a, chhingchhip leh chhiatlang inkarah sawn kan che sual a, tichuan ke hlirin ka rawn kal nal nal a nih hi. Kan awmna tak chu Aizawl a ni a, Khawlai lungah hian zin lawk kan tum a tiin min chhang a, a tawng danah leh a chezia tang chuan hlauh tur chi niin ka hre vak lo. Thui fe chu kan tlan tawh awm e, ka rickshaw chu a ding chawt mai. Tlan ka tum pawn a tlan thei ta tlat lo mai a, tih ngaihna vak ka hriat loh vangin kawng sirah chuan ka ding ta tawp mai ni. Chutih lai chuan thil pakhat hriat chhuah zawk ka nei a, ramhuai hi an ke phah a letling zawngin a awm thin an tih kha ka hre chhuak zawk mai. Ka nula phur chu fiah ka chak ta tlat mai. Nula bulah chuan ka thu a, ka han kuah vel a, engtin mah a tang eih lo va, mahse a rim chu a chhe khawp mai a, kuah pah chuan i nalhin i duhawm hle mai, i ke ka lo en chhin, a nalh ngawtin ka ring ka han ti a, mahse a ke en chu a lo phal hauh lo mai, ka zuk bih deuh a a thim em avangin ka hmu chiang thei bawk si lo, a hnu deuhah chuan tah hian ka chhuk mai ang, a hla tawh chuang hleinem a ti a, a chhuk a, khawlai lung lam pan chuan a kal ta hna hna mai. A lan theih chhung ka en reng a, hmuh theih lohna chin a thlen hnuah chuan ka auto chu awlsam takin a nung leh mai si a, tichuan tluang takin serchhip chu ka thleng a, tun hnua ka ngaihtuah hian ka hlau leh hnuhnawh khawp mai. Tin, a sawi ang khan chhingchhip leh chhiatlang inkarah hian bike che sual a, Bike a che sual a, nula leh tlangval chu an lo awm ngei a, a hmeichhia zawk hian hliamna taka tawrh avangin Aizawl lam panpui nghal a ni a, a thih leh thih loh chu ka hre zui tawh chuang lo va, mahse ka nula phurh sawi dan leh bike che sual hian inmilna riau a neiin ka hria a ni. Ngawi reng chuan ka lo ngaithla a sawi zawh hnuah chuan ni leh an sawi ka hriat danin ramhuai a fawp an tih che a, a dik em? Nui huah huah chungin ka ti a, ani pawh chu a nui vur vur mai. Teuh lo lutuk, an sawi uar mai mai alawm, ka sawi tak ang khan a rim kha chhe lutuk a, hnim hnaih chi pawh a ni lo. Mahse, a bula ka thut hma kha chuan a rim ka hre miah lo thung, a kuah chu ka kuah a, chu I beisei deuh a ni maw? tiin ka han zawt leh a, mahse min chhang tawh lo va, a nui vur vur thung.